clear tu te chibai ve kule voin hi mai ni sari sang ni som ni paruk ni nga ni ani a lunglea college shang government je buana college tele lungle government college tene na hun kan man hau to nu in voina hian Hatim college tenen hun kan mang hau le don ani a admission chungchang te han seat nei dan tele anin rel bol dan chungchang te kanin zot le dona clear tu te atira changa top thlengmin ngai thak sak turin kan so ma cheu Hey Kabula hian Dr. Arlan Nunthara Associate Professor tuna Hatima Principal nilai me ka chua ama sa in sar chibaile chibaile oh ei zo na tam taka oma ama mi mal nu ne mo azirna kal kong e mo te po shat chak tam tak kan nei ka ringa mase boina hian hei hun te kan nga wak lo wangin college chungchang te admission chungchang amo anin rel bol dan chungchang te kan han in zo don ani a zo na pa sabera han kal ngal top maila sar hei college ha hianin tuna hian thok tu engzat nge oma college engti kuma din nge ti khamin han chan sak ma sata che he college Hatim hi sang hi le pasari kumkhan din ania ti chuan tuna hian thok tu hi zirtir tu hi somli panga kan oma chuta chuanin heng guest faculty kan ti angchi te po hi takhan an telveka kan zawai in regular kan ti te khati ang guest faculty tenen khan kan zawai in somli panga kan nia ti chuan non teaching staff kan ti a hi office lama administrative office lama thokte lekha te angchi ho kha kan zawai hianin somni pakwa kan nia ti chuan e thoktu zongjong achu tuna hianin somsari pali kan mekani azirtir tu le azirtir tu lo zongjong nen thok tu point tam hle mai ani le zirlai no pang hi tuna hian exact vel nge in ne tuna hian zirlai no pang hi ariko ta chuan zathum somni le pakwa kan nei mekani tisuan admission hi tuna hian in hong mek nin kan sia a engti ka chang khan nge in hona engti thleng in hondon admission hi tuna hianin kan hong meka April ni somni le pasari atang khan admission kan hong tana ti chuan May thachung hi admission kan hong don ani tuna admission po akal mek zela admission ron ti po anom mek zela ni deal tu tam takanom kan ringa khang te khaing ting in han thlit film don entrance exam mo eke interview tinge ni dona engtinge merit list ina mo engtiak takin ge in lak dan tur kha kan admission process hi tun ma khan written test le interview kan nei thina maro chu hei NEP te aloni chhota ka hian college ha zirlai kan tamahi atul emema chuwang chuan tuna hi chuan kan admission process a hian written test hi kan ti tel to lova tuna kan kaldana chuan distinction a hi free admission kan ti a chuan first division ho hi direct admission omjia chuan distinction le first division khachu direct admission an la theya ti chuan second chin hianin interview le counseling an ma chon thina chu teng chuan interview toite kan lo nei puya chu kan admission process ani ani le sports quota lu tum te tan hian chen sa omem nia sports quota han ti hianin tunari hi chuan sports quota hi kan nei ri lo dewa tin kan college te hi ala no pang angreng bok nen hian sports quota lam hi chu kan la siam chi lowa ama ro chu pathian zara college te kal zel ani chuan heng te po hi kan la ngai to chho thei tu ra te po ngai te la tunari hi chuanin kan la ti tel ri chi lo ni i tuna admission ron ti vela chang hianin eng subject hinge zirlai hian an ron on deu ber ni ai siat engia chan yang tuna alan dana hei record thang te kan en hianin kan college sa shim hi chuanin commerce an tam ber thina bcom zira hi an tam ber thina hemi tuna hian department pariat kan neya ta chuan bcom a hian admission la hi an tam ber thina achana hi chi sang a om theyanga vasoi dik che po har mai thei boka keima mi mal ngai dan te wa chuanin hei lungleya hian commerce zirna bcom zirna hi government je buana college le ke mani Hatim hi a chun kha ani maya chu wangte po chu ani mai thei hetilai naya commerce class 12 commerce la ho hi khanga te khan anron kalthin wang hini in ka ria lungleya khan commerce lakna bcom zirna kha college pani che kan oma wangte po ani mai thei chu keima mimal ngai dan deu ani chu ka chan thiam dan ani
ani le he college ha hianin subject eng tenge in chop chwa sak zirlai te tan tuna hian ahma ka sei tong khan department pariat hi kan neya omse chan subject pariat om ti na ni a tuna kan nei mek hi bcom ani a chuan bca ani a chu computer application kan ti hi ni a chuan bsw kan tia chu bachelor of social work ani a ti chuan ba course b ka hian English kan pe a English kan neya BA English BA History kan neya BA Education kan neya BA Psychology kan neya BA Philosophy kan neya ti chuan a zawain tuna hian department pariat subject pariat kha kan hong ve ani kan nei mek ani ani le department shang shang a khan seat engza theu tenge om thei and department shang shang a hianin seat hi somni panga changa somthum vel om ang hianin kan da ve a amaro chu zirlai te hi department then khata chuan kan seat pek ang zat aya ani achang chuanin kan seat pek ang zat te po kha kan hno full lo chang te a oma tin achang chuanin zirlai an tam dana zirin seat somni panga tanga somthum kan ti po kha thena chuan mamo dana zirin a seat ta kha kan da bel ve me ya chu ting chuanin kan kallani ani le academic subject ba ka hian vocational subject kan ti ang chi hi engtenge in chop chwa ni academic subject kan ti thei tu na hian NEP ani ta NEP na atumber hi chu zirlai te hian an mani subject ngor an zirba ka hianin thil chi sang hi thiam tel se ti hi NEP na atumania chuta chuanin hei college a hian tu na NEP course a hianin vocational subject kan ti ang chi ho SEC an ti hian ron da tela chu skills enhancement course ti khanita chunga chuanin hei tuna hian RCT kan ti tenen hian kan thokhowa chung ho te chuanin hemi skills enhancement course ang hi an ron zirti thina chuta chuanin kumtin hianin kan pe ka hi course sang hi kan pe a kan course pek po hi akuma zir hian ain ang lo ve nuala asan chu midang ne na kan tho ho wang khan ti chuanin kan pe klang pui hi chu hey basics of tailoring kan tia puan thui ang chi te chuan pig farming te kan tia vok vul lampang te nia chuan gardening kan ti te plumbing and sanitation kan ti te housewaring ti te men's parloring ti te beauty and wellness ti te chi sang kha tin baking kan ti hey bakery te po hi chu tiang course te po chu kan hong thina ka sei tong khan kum tin khan emo semester tin khan kan thak wal ve thina ni helaya kan thopui kan partner te an rem chan dan te po kan zuk thlir ve angaya tin tuna hian course offer tu rahi RCT ten hian kan la in bemeka an mani na course mi ron pek the yang te kha kan ti le dona chu vocational course kan hanti ang chi ho kha kini chuanena kan pek kha ni a chuan heng vocational course a hian spoken hindi te po hi kan ti telani tin computer lampang a hian tali kan ti te hemi hardware lampang chi te po hi hardware repairing kan tiang chi te po hi pek tel chang te po kan neya chungchu vocational course a kan pek ho tlang pui ka soi thei te chu ani e zirlai di hian ani le subject khan ko nga hian eng chen cha hian nge zalen na an nei zirlai te hian subject khan ko nga hianin zalen na an nei thuyang rang khop meya NEP course ti kan sei to na chin khan hemi NEP a hian zirlai te na subject sang an zirakha NEP na atum kha ani bera chu wang chuan NEP hnuaya hi chuan minor kan ti te MDC kan ti multidisciplinary course kan ti ang chi te hi no pang hianin an la ka ngaya chuta chuan he kan college a hi chuan minor bi khilo soita ila minor a chuan zirlain a subject a major ti lo kha chu subject danga kha adu du kha minor a hian a thlang thei ani chutiang chuan zalen na an neya tin MDC hian soikai le taila MDC multidisciplinary course kan ti hi po hianin tuna hian subject rate department pariat kan nei ti kha ka soi to a khata khan MDC a po hian an du kha an thlang theya amaro chu MDC kaldana hi chuan semester tina hian MDC kha athar zelan thlananga ya
an subject MDC an thlan to first semester an thlan ka second a khan an thlang thei to lowa ti ting chuan a sang kha thlan chawanga ya hemi MDC a hian an major ti lo kha chu MDC a khan an du subject kha semester tin khan an thlang thei ani chu ting chuan in kan college a he Hatim a hian zirlai te kha subject thlan konga zalen na kan pe ani ani le subject shang kha admission te kha ain an lo noi kan ringa alo in ang vek nge nia admission kha engzat nge no pangti hian an pek chin admission fee a khan admission a hian admission fee hi cheng sang ni ani a ti chuan course fee kan tia course fee ti chu thlatina zirlai na apek tura a choi tur ti me mo kha kha lo ni ta a thlakata hian a course a zir khan in ang lo ve a BAB ki sang ni zaruk thlakata an pe ka nga ya course fee ni a chu ti chuan BSW le BCom hi cheng sang thum ani claimin a han sang leka han san lek na chan chu BCom te BSW te hian field work kan ti te ai mi computer lama practical te an ne awang hian khami fee kha atel ve wangin claimin BA ai khan asang lek ta cheng sang thum ani a tin BCA hi cheng sang thum zathum thlakhat fee kha ni a BCA hi chon practical hi tam em a computer lab te ne na tho nual ngai kha tam taka oma chuwang chuan khang lab fee awang te khan BCA hi sangthum zathum kan la a ti chuan a department a zir khan a fee khai nang lo ve ani ani le college han club shang te nom kan ringa club te le activities te engtin in nei chin dan ni college a hian in club mi kan han nga ang reng khop me ya tuna hian club som pani kan nei ni tam ang reng khop maya kan club then khate han tar lang lokila red ribbon club kan ti ang chi te oma chon eco club kan ti te adventure club ti te theater club music club ti te kha som pani lai kha kan neya culture club te po kan neya handicraft club ti ang chi te kha oma chon I khang khanin college ati emi semester kan han kala hianin activity kha sang kha an nei thina an manin activity an nei tur te kha an ruam man ve a ti chuanin college a kan semester kal lak lo lai hunrem changa khan khang club ho khan activity kha an huai ho thina tin heng club ho hi hill fest kan ti hian heng club ho hian an zawa hian an active veka hill fest kan ti hian heng hian activity kha an ron nei tam le zual thina ni aba ga hi chuan semester kal tlong panga hian hun ol engemo la ya khanin activity an ron nei thin zirlai enrollment hi kumdang ne na khai khinin achang zong nge kala hiam zong ina kala engi achan ni theyang nia enrollment hi record te han en le thian kan kaldan hi asang zong hin kan kalve bek zela maro chu voile khata ma son thu thi harang reng khop mai tuna hin kan enrollment hi apung ve chhoshat zela tun ma khanin kan college hi residential college ani a khati hun lai chuanin admission la zong heta cultur kha chu hostel a khung vek an ngaya wang khan hostel a om vek an ngaya wangin khati lai khan zir lai zani chuang hret te kan nei thina a chan chu hostel a om leng to ka kha kan admit anga ya ti chuan NEP te alo ni chowa chon day scholar te kan an honga day scholar te kan an hon chowa hian zirla hi zathum somnga ti te zathum te kanan pelveta a chuan covid lai khanin kan enrollment kha asang de uleka achana chu college jangpo ani thawin karinga achana chu covid lai chuan Mizoram chunga zirkha thlaimina save dewa rampona amo state pona kalkha minan share wangi deunin ka share a ta khan enrollment kha han sang dewa ti chuan covid an re chu thlaimin enrollment kha atla niam lo theilowa chan chu state pona chokte an lo om neu le ta ka wang khan amar chu kan enrollment a hi akal dana hi chuanin akal chhove zelani kumtin hian kan pung chhove zel ni in langa alom po kan lom khop mai o chan sar hei kan location hi kan sha tangin lungle kho chunga chang hian tlemin a han hladewa heta hianin ege hostel seat engzat nge in ya mi pale me chetan engzat tenge om thei ni hostel hi pani kha kan ne ya I meise hostel le mi pa hostel ania kan ko dana phechanin gents residence kan tia mi pa omna hi
mấy chia hi girls residence kan tia chu ting chuanin kan ko ve a ma se tu nei chon hostel ti te hian kan lamatin hostel ti hian chiang de bera hostel hi pahni kan nia mi pale mi chia ti chuan hostel a hian mi pale mi chia hian seat za bor vel ve ve kan nei ani ani le hostel admission fee hi engzat nge ni a thlatin thlabi hianin engzat nge an choi ve chin hostel admission hi admission fee hi cheng sang khatania ti chuan ani admit to nuwa chuan thlatin mess fee cheng sang ruk an choi ani chuan bus service te hi nei ni in kan sia a engzat nge in nei a ti kha mi han shile lok la I bus service tu na hian pathum kan nei a ti chuan kan bus hi pathum a service me ka ti chuan kan bus a hi kan thlen hlat to per chu theiriat thleng kan tla dani ti chuan zirlai no pang hi theiriat atangin an rongkal ta theiriat thleng kan tla na chuan stand sang sang kan nei ve ta a chuan a hlat dana zir khan bus fare kha an pe ve thin thlabi in an pe a tin bus fare hi no pang ta na harsat pui lo tok tur angin kan siam ve a an chu tiang chuanin kan in manage ve ni a thlen hlat ber kha theiriat kha kan ti ta khoya chang ya tlan tran thin kan bus driver te tu na chuan lunglei khosunga mi vekin nia lunglei a hianin an oma chuanin zinga khan class tan ma khan an mani route te meng an mani tlan na hun tura khan an kala ti chuan akal la ber kha theiriat awathlenga chuan a then chu point danga tangin an ron tlan tran thin chu teng chuan Hatim hi Mizoram sarkarina a in kol lo college zinga nakina a endik ma saber le chhunin kan sia he dikem dike tu nei sei kha dika private college han te mela sarkarina en kol lo college ha nak accreditation Mizoram chunga chuan muma saber kan ni veni boy engzat nge endik ni to atuna han en grade nge nakina pek cheu voi khat endik nei kan kaltlang to first cycle lakha achan chu kan college hi ala nopan dewa wangin first cycle chi hi kan la face a sang ni som ni pali December thla khan nak accreditation nak team hon ron kala chuta chuan inspection an ron neya ti chuan pathian zara pathian khongaina wangin B+ kha min pe ve a kan lom hle ni discipline hi in ken ko thaviang nin kan han sia a enge hi achan ni theyang he college level a te chuanin han strict viau te kha bichen khatin he zone kan sia chak hle karinga khami kha enge achan min han shil ta che nia kan college hi discipline a ran deuh hi kan nei ve a mundangan ti ngai lo te po hi kan ti te po hi om ve ni kan discipline a hi om zia chuan he college hi din ani hian mission te a vision te objective te om ve ve ka chuta chuan a mission pakhata chuan zirlai te hi hemi zirna ngor ba ga hian annung chang siam that te po hi he college hian a mission kha ni ta ni chuta chuan chumina ken te la chu discipline engamo kan han maintain kan han ken ko ve te kha atul ema chu ani a chuan discipline committee hi kan neya kan college a hian college jang pon an nei thawin karinga chu discipline committee chuan kan college discipline hi an kola ti chuan college a hian zirlai te kan kai hroi dan tur discipline committee hian draft hi aneya chumi mang chuanin discipline kha kan kengko thina ni chutiang chuanin kan discipline ken ko dan le kan discipline ti dan chu atlang pui khani ani le kaushan college ani na ang hian kaushan Mizoram Baptist kaushan hi engchen chia hian ngi aron enrolla entiran zirtir tula ka ani mo thil dang sang sanga po hloa te po nita se engchen chia hian ngi aron enroll ni he college hi BCM Baptist Church of Mizoram kan ti ina a en colonia ata anita a heta hian engkim hi a zong hi BCM noi ani mai ti taila ai ka sei so loin karinga hai a building sak chung changa te a building te po heta BCM atanga sakani a ti chuan thok tu hlo te po hi BCM Baptist Church of Mizoram hian thok tu hlo te po hi a pe a
chu tiang chuan a kalatin college fee hi kan collect thina zona pal mai theril ruwa ti chuan college fee lo lu ta hi college a hemi in manage nan de le thil rang rang ti nan hian kan mang ve boka amaro chu at zong zong deuh tho hi BCM ina alak le BCM ina enkol ani ka chan thiam dan deuh chu ni ani le hostel han lut le lokila engtin ge hostel lut tur khan deal khan tamom chin sia eng criteria nge in man hostel chang tur khan nia hostel chang tur criteria han ti taka hian hostel a hianin dan le dun than kha ve le ta ni chuan hostel mi na ron dil chuan hostel a khan tak tak thei do nem ti kha kallo interview ve a hostel a chuan phone po zana submit turani tekan tia chon zinga daru ka tho tur nga le chan ve tho tur asan chu asi zona zir khan classic le ni puite lo dang ve a chon zana dar sari tanga le khajir tran turani devotion chu ta chona oma khang kha ikal tlang thengem ti te kan lo zota kha an kal tlang thei don chuan ka in huame an ti chuan hostel a khanin an lu thina chutia criteria han ti chu a kholat dana zirin tiang chi has kan nei chi alowa kan discipline and follow thei don chuan an du tak tak ni chuan hostel a khanin kan lo admit thina ni ani le lunglei kho chunga mi nge tam thin a che vela mi hi hostel a day scholar hi kan neya day scholar kal kan phal tak china hian hostel a hian lunglei kho pon hi an tam jok Hatim a hian principal ni tur hianin term te aum ve nge nia eng criteria nge an man heta han kaushana in rol nge ni a heta a institute atangin in siam nge nia college dangte angin eng criteria nge omve helaya principal tur hian BCM hian recruitment rules anei ta a recruitment rules a khan principal eligibility ainzia ka chu mi mang chuan BCM assembly hian principal tur kha arwa thina ni tu tiang chuan ani a chuan principal a hi tram khat hi kum thumani a chuan tram ni kha a om theya a maximum ani chu ana zawa in kum ruk chung a om thei tram ni 6 years mo ka tiang khanin akal la ti chuan in thak kual ang chi khan akal mek ani le a to per ka to da khianin zo chak tam tak te le sha chak tam tak te kan la ne kan ringa ma se hun ten min dai lo pal a lo oma chu bang chuan zo na to bera kan local do nanga admission ti na chung changa ania mo ti lai me kin ania mo zir lai te le nu le pa ten enge an ti swal fo nia hemi konga hian film khur le zwal se ti enge mo ine yam khami kha nia he admission hi offline le online ten kan an honga link te kan an da tin website atang te point a fill up thei te po khom ta ni ti chuanin ti swal han te hianin ti swal lian lu tukhi chu an ron nei point ka hrechi lawa keima mudana hian amara chu hemi fill up ate hian han fill up swal nok te hi a oma tin documents kan ti angai kan ti ang chin te athen chu lo thil tel lo pal te khan lo om ve thin ni khang chu hei ati swal te nawa te lo ngai te la khang kha a om chuan helaya hian admission committee tang hian help desk kan da tin a contact person te pokan da khang khan kan lo tran puya an boina te kha ti khan kan lo sol sakve thina tin achang chuan zirlai rongkal te po hi eng subject nge kala kang ti ril ruwa boi te khom ve a tin zirlai ni lai le lanong pan lai chuanin decision siam po kha an tan chun a harve thau ka ringa khata khanin enge lak tur chi a shelo de te kha an lo ve then chu ma se an tam lo a khang te kha kan faculty ten chu a thanga I kalzian la tur tan ti te advice kan lo pek ve te po mi tlem zong chu an ve chu tiang te chuanin ti sual han ti sual lian chu om lowa kha admission process a kan enge ni admission kan kalpuya eng mo kan lo ma chon ve kha kan an soi lang ve kha ni a chunga chuan helaya help desk ate emo contact person admission na in charge te kan da te khanin an lo tan pui thina chu tiang chuanin har satna lian lutuk ang chi mo ti sual ka chu an nei lutuk ka helo chu tiang chuanin kan lo kalpui ve noka chuan admission na ti sual om thin angte engtin nge malak dana mo engtin len bo seng ti hi chu ka soi thiam lutuk lowa amaro chu zirlai te hian kan soi ve du shim shim chu abikin mizo zirlai te aniang chu hei kan plan future plan hi thadeu hian nei thei tai la tharia win ka ringa chulai chu ka veizong de ne kan soya zirlai kan ni lai tang enge kan ti tur ti te hi achiang lo
zok hi tam kan ne keni pukan hun lai pokan kan lo ni ve mai theya ka hret chi lawa zirlai kan ni lai tang hian kan ti tu ma hi chiang le zual tai la ti te kha ka han soitel ni chumi po chonin chumi chon kan subject club ko nga te hian kan du tak emo kan interest zong emo kan ta na thatur kha kan va thlang fu le zual thei anga ti te kel ro om de mai me a chungte chu kan soi kai duani chu atop na kan hati tak na ngoro na china khanin na kina a endik chung cha kan soya engrade nge kan hatim college hian engrade ke mu ti kha kan soi chang talawin ka sha kha min han chan sak le lok na chin khan kha B+ kan hu ve ni i kan lom ve khop mai pathian zara le ko ran ho te min tong trai puina azara B+ kan hu ve alom om hle mai hei voina interview na hun chatak sarmanu nan min han siam saka akhamom lo hle kan sha a ni danga te po kan la tile zel tura te ngai la acha ome khati jong ka hatim college a hun kan man hau thei te chu ani